Pathian thu thiang hni milongai thla ang u Hosea bungria te tangin lalpan mileman biak wangin Israel te ahnol to torot chu I hmuya chuk to aro lalpa chung te chunga mupui angin alo kale ka thuthlung an bo chhiata ka dan an helsana wangin ka pathian keini Israel ho chuan kan hria ache ti in ka hnena an awang Israel ho chuan thil tha an hnola melma ten an umang kati nilovin an ma nilal an siama ka hriat lovin ho tu te an siama an boral na turin an tangkarwa le rang ka chakin milim an in siama o Samaria isebong no lim chu a hnole an chunga ka thin ur em ani engtika tak thiang him le angmo Israel themthiam te milem siam chu pathian ani lo ani Samaria sebong no lim chu ti ke somvek ani ang thi an chinga thi chhia an sengdon si a kung ding anei lova ziek chuan ra a chhuah lawang chhuah po ni sila mi khwal ten an ei zawang Israel ho chu lem zo in an omani bel a chhunga lom na omlo angin tuna hian namdang zinga an ome ram sabeng tung maltla angin Asuria rama an chho si a Ephraim chuan ngai zong te atlone ani namdang te tlon roi ma se ka kho manga lalle ho tu hriak an thi thin ka ti ban sakri ang Ephraim chuan mai cham ati pung hi an thil ti sual na lekani a an tan mai cham reng reng chu sual na mai ani ka dan chu ka ziak sakrei ruya ma se thil dang taka an ngai ani katana thil hlan in thoina te zong sa an hlana an eya chung chulal pana pomlo ti chuan an kholo na hrenga an sual a hrema anni chu ai kupta rama an kir le ang Israel chuan a siam tu a theihmila in ro puite asa a Juda chuan khopui kulte atipunga ma se a khopuya te chuan mei ka tiranga a in ro puite chu akang zawang bungkwana Hosea an Israel shemna tura puang o Israel namdang te angin lim so bung bung khopin lom su I pathian chu no chi izor sana ruizol tina aman chu ingai na si a hruile grep sor na khurte chuan an ma ni atitlai lowanga wain thar tur a hlo chamang lalparama chuan an cheng lowanga Ephraim chu ai kupta lama akir zokanga Asuria rama chothiang lo an eyang lalpa hne na wain chu an bun chuak lowanga an thil hlan te chu atan lom om ani heklowang an chang chu lu sun te chaw ang ani anga a eya piang an borbang ang an chang chu an nun na atan mai ani anga lalpa ina alo lut lawang in khom pui ur sun ni a le lalpa kut ni a chuan enge in ti ta kang le ngai te u chiat na alo thlenganga an daranga ai kupta chuan an ni chu alo khom zawkanga Memphis chuan alo phu mang an tangkaro thil du om te chu kang tha in a bomanga an puan ina te chuan hnim hling nei a omang shrem na ni te chu alo thlenga thungrul na ni te chu alo thlenge Israel chuan chu a hria ang I kholo na chu atamin in taina chu ana satawangin zol nei chu a tharau nei mi chu mi a ani Ephraim ralveng tu chu ka pathian hne na omani a zol nei la chu akong tluanin thangkam tu thang a oma a pathian ina po in taina a om gibia khua a omlai ni te angkhan na satakin an ma ni anin ti kholowa an kholo na chu a hrenga an sual na te chu a thungru lang Israel sual na le ara Israel chu thalera grebra ang main ka hmu a in pa te chu thei pui hun masa a min masa angin ka hmu ma se anni chu baal pe or hmuna an lo kala thil za thlak taka chuan anin pumpek ta a an ngai na tak milem te ang bok chuan an ten omani Ephraim la chu an ro pui na chu sawa angin a thlok bowanga naw hring te naw pai te rai te anom lowang an fa te puitlin ma sela mi pa reng reng am lo turin ka sun tir thowang ani an ma ni ka hoisan huna chuan an chung avapik zol don em tura ka hmu ang bokin Ephraim chu mun nuam takada ina oma ma se Ephraim chuan afa te chu thattu hne na ala hroi chuakang olalpa nei tir ro enge I nei tirang le chhul nau chhia thin le nute voi te chu nei tirang che Israel chunga lalpa ro rel an sual na zong chu Gilgala an titrana
chuta chuan an ni chu ka hosi a an thil ti suak sual awang te chuan ka inata ka hnot chuakang an ni ho hi ka hmangai to lawang an ho tu zong zong te chu hel hmang an ni Ephraim chu vuakin a oma an zung chu aro zawa ra an chua lawang ani chua ma sela an chul ra du om tak chu ka that tho thawang ka pathian chuan an ni chu apai bowang ama an beng khun lo awangin ti chuan namdang te zinga wak vain an omang bung som na zol na in Israel te chanchin a soi Israel chu grep hrui du tak ranga takani ara tam hu ang zelin amai chamte atipunga aram thatzia ang zelin lungser phun thata ka siama rilro pahni an neya tuna chuan thiam lo changin an om to ang an mai chamte chulal pan avochi manga an lungser phun te chu ati chhia ang lal tak tak kan nei love lalpa chu kan tri si lova chulal chuan enge min ti sak theyang ti in tuna chuan an soito ngei ang tuna chuan an soito ngei ang thuthlung an siam na lama do ta chachamin thuloi lowan soya chu wangin leile dura hnim tur nei atro angin ro rel na apung ani samari rama cheng te chu bet aven sebong no awang chuan thlaphangin an omang alakata abota ka wangin chutami te chu an lunga yanga chumi apui thiam ho aro puina chunga la lom thin te po ama ngei po chu lal zareba hne na pek turin asurya rama kalbo pui ani ang Ephraim chuan za amu anga Israel chuan ama thurot ngei chu aza puyang samari ramla chu tui chunga thing tang noi ang mai hian alal chu ti boral ani a Israel sualna aven mun sang te po chu ti chiat ani ang an mai chama te chuan hling le hnim hling nei alo tawanga tlang hne na te chuan min khu ro an ti anga mol hne na chuan min del ro an ti ang lalpan Israel chunga aro rel apuang o Israel gibia ni atang to kha ni swalani chuta in la chhun zoma kholo na fa te chunga do na chuan gibia nge ya chuan a pha khlom lawang mo kadu hun na chuan an ma ni ka hringanga tin an bo chiat thuan ni awanga shriman ni huna chuan an chunga mi puite chu an pung khomang tin Ephraim chu bong la zirtir to bu chil chak takani a ma se ke nge hian hong moi taka chuan hong kol ka ba tir to nga Ephraim chunga mi ka chuan tiranga juda po chuan le le tanga Jacob chuan aleitlang te chu ati somang mani tan felna tu ula khongai na seng ro u in le khek te le ro u lalpa zon hun ani si a alo kalamal som na avur ma che u chuan ma se sual na in tu a kholo na in senga in do soira in nei ani chu wang chuan imi te zinga buai mum na alo chuakanga Salman chuan Indoni a bet arbel ati chiatang khan ikul zong zong te chu ti chiat ani ang no chu afa te nen pai somin an omani nangni bethelmi te u in sual na sataka wangin chung thil chu in chunga alo thleng don Israel al po kho fing cha ma in abora lang bungsom pakhat na ami helmang te pathianin ahmangai Israel namchu ano panlai ata to ka hmangaya ai kuptara mata ka fapa atan ka ko chua kani kowan ni in an hlasawa baal ho hne na an in thoi jok thina milem siam chopte hne na rim tu yan halani ke ro chuan Ephraim chu ba na domin kal ka zirtira an mani ka ti tir ani ti ero chu an shelo mishing shrui shwal mangai na shrui te chuan an mani ka kaya antan chuan an khabe a kol hli saktu te ang chukani duat takin an ma a eitur ka hluya ai kuptara ma ka tir le to lawanga ma se anin lamle du lawa wangin asurya chu anlal ani ang akhopuya te chuan khandai avili kanga akul te chu ati bora langa atira lang an mani thu lo ron awange in kami te chuan mi hoisan an tum renga an hong kol rit tak wangin chung nung bera an awanga ma se tu man an choi kan saklawang o Ephraim engtin nge ka thlau thlak theyang che o Israel engtin nge ka thla theyang che engtin nge atma angin ka siam theyang che engtin nge zeboyim angin ka omtir theyang che ka chunga ka thinlunga in lum leta ka khonga ina te chu a in chem wam ta zoka ka thinrim na na satak chu ka hlen lovanga
Ephraim chu tiboral katin le tolowang ke chu mishing ni lovin pathian kanisi a nangma a om ni thiang hlima chu khopui chu karon lu khung lowang lalpa chu anzuyanga sakei bak nei anga room ngei tur chu ani a room nge yanga tin khothlang lama tangin afa te chu anlo tlan dual dualang ai kupta atang chuan chongjong angin asuria atang chuan thu ro angin thlazap siaw siavin anlo kalang tin anin lum kalwa tirang ti hilalpa thu chhuak ani Ephraim chuan dot thu in mi huala Israel chung te chuan bumna in ma se Juda chuan pathian thu a oya mithiang hlimalaka arin omani bungsom pahni na Israel le Juda ten thiam lawan chang Ephraim chuan thlirin rola aneya khochak thli chu azui thina dot thu le tiawai na thu atipung tial tiala Asuria nen thu an thlunga ai kupta lama hriak a phurlut ani lalpa chuan Juda chunga po lungoi lo na tur nei boka Jacob chu a omdan angzia zelin a hremanga a thilti angzia zelin a thungrulang chula po khana u nau pa chu akyu artuya aron mana alo puitlinin pathiana beya ani vantir ko beya a hne ta a atapa du sakna angena bethel hmuna chuan ama amuta a ta chuan ka hne na thu asoya lalpa nge sipai ho te pathian chu lalpa ti chu a chin chia na ani ti chuan nang chuan i pathian hnen lam hoila khongai na le ro rel na mangla i pathiana chuan in ngat foro an sual wanga shem tur kanan ho angin Israel chuan bukna diklawaleka bummol achak thin ani Ephraim chuan ka haus satak zat tamai ka intimuk tak meuta ani ka na tho zong zonga te la chuan keima kholo na thil sual an hmu tur a ommi alo ati a ma se ke hi ai kuptar matang to khan lalpa i pathian chu kani a ku thun lai ang khan puan ina kala chen tir le ang che zol nei te hne na po thu ka soi thina in la na te ka tipunga zol nei te mangin ka vaulo ka gili chu kholo na ani lovem ni engma lo mai an ni alom gilgala chuan sebong pa an hlan thina ani an mai cham te chu leile ri kho thura lung the khom ang mai ani Jacob chu aram rama atlan bowa Israel chuan nupui man atua ka nupui man atan chuan berama veng ani zol nei mangin Israel chu ai kuptar amatangin lalpan a hroi chuaka zol nei vek mang chuan a hum him boka Ephraim ala chuan ati thin rim na sem em maya chu wangin athi sen chhuwa chu ama chunga atla a soi chhe na chu ama chunga lalpan atlak ti rang bungsom pathumna Israel te chiatna Ephraim an thu a soi chuan khurna khop atling hial thin Israel mi te zinga ngai ro puya ni miawa ba ala hne na atluk china ero chuan athita ani tuna te hian an sual zual ta deuh dewa an tangkarua in milim chhun an in siam chopa an mani ngai dan angzia zela milim chu chung zong zong chu them thiam te kut chuak ani chungin in thoin hlan tu apiang te chuan bong no te chu fobro se an ti thin chu wangin jing tiau chhum ang le dai ma taka bo le mai thin ang te hruya bu si thonga leivirin alak bo ang te mei khu chhuana a mei khu ang te an ni ang keiro hi chu ai kuptar matang to a lalpa i pathian chu kani a keiti lo chu pathian dang i hringai lova keilo hi chu chandam tu dang anom lo thaler ram ro na sataka kom thin tu chu kha kani a an ei tur dona chuan an tlaya an tlai chu an thin lungin a chapo pha a ti chuan min thei ti chuan min thei hilta ani chu wangin antan sakei bak nei ang kani a keite angin konglaka an mani ka changang savom no chan angin an mani ka beyanga an lung tuam tu te ka hai thler vekanga chumi hmuna chuan sakei bak nei angin an mani ka ei zawang ramsa te chuan an phi dar zo don ani chu o Israel nangma puitu mido hi i chiat na ani e ikho pui zong zonga chan him thei tu tur che ilal chu tu na khoyange a omle lalle ho tu te mi pero iti ate iro rel tu te chu khoyange ka thin rimin lal ka pe che a ka thin urin kala bo le ta ani ka thin urin kala bo le ta ani Ephraim kholo na chu khol khom ani a aswal na chu chek khom ani mei chenau veilung ngai na ang chu achunga alo thlengang ama chu fapa fing lo takani e a hun taka naw lo chhuana hmuna om si lo se ol kutata anni chu katlanang emni
thina ata ka chan chuak don emni o thina I hripui te chu khoyange o se ol I ti chhiana chu khoyange ka khongai don haulo simma se ka beng khon lowang a u nau te zinga a hmui ngil ber ni ma se kho chak thi alo thokanga thalera tanga lalpa thonge chu alo kalme kani atui na te chu akanganga atui khur te chu aro zawang bungbel tha zong zong aro chu ati chhevekang Samaria atia wang a pathian chunga a helsi a khandaya ti tlukin an omanga an nau sen te chu paisom an ni anga an hmeichhia nau pai lai te chu tai thler an ni ang bungsom palina Israel tan Hose anadil o Israel lalpa I pathian lama chuan kir le ro I kholo na awange yin I tluk tak hi thukeng chungin lalpa lama kir le la anena chuan heti hian soiro kholo na zong zong chu la bola a tha apiang chu pomangche ti chuan kan hmuira te chu bong pa aya kan ron hlan ange asuria chuan min chandam lowanga sakor chunga te kan chuang lowang kan kut chuak te hne na chuan kan pathian te in ni e kan ti to hek lowang fasha te chuan nangma a khongai na an mu thin si a lalpan Israel tan nun thar atiam an hnung tolna hi ka ti damanga an laka tanga ka thinrim na chu akian ta ka wangin an ni chu ka hmangai hrim hrim don ani Israel laka chuan dai fim ang ka ni anga ani chu lili angin alo vulanga Lebanon tlang thingzung angin azunga thlak darang azar te chu atroi luyanga amoi zia chu olive thing ang mai ani anga Lebanon sidar angin arim tu yang a hlima cheng te chu an lo kiranga bu angin an nung tharanga grape hrui angin an lo do ang Lebanon wine angin an hminga thangang Ephraim a chuan milem te nen inzol na enge anei to ang kei hi atong trai na chang tu kani a atung ding tu po kani kei chu far thing hring dup ang kani a ira tha te chu keima lakami ani e thutlang kom na tunge finga heng hi hre thiam theiang tunge fingwara hre theiang lalpa kong te chu adika midik te chuan an zo don si a bo chetu te ero chu chuta chuan an in chui thlut don ani ti hian Hosea bungria te tanga bungsom pali kan lo chhiar zo le ta a kan thu chhiar te lalpan mal min som sak theu ro se amen